zama khan a hosta RG Stadium a khan nuam ve khop mai chuan sang ni panni a khanin kan teammate chu chu kan coach sar thlanga ania chuan kan manager kha purin nina lo jok puhluna chu zotlang kha kan manager ani ta chuan under 14 bi ka ni chu chuan under 17 a chuan sarma moya kha coach ania chuan puhluna kha manager in a om tlang 17 le 14 a khan a om tlanga chuan kan teammate chu kan coach sar thlanga kan manager puhluna chuan captain hi sena vanal ruata din tharami khania aboral towa chante u kha chuan chatuan ramin pansan to ni chu Joseph Lalrin Moya Republic Veng tuna hian RFOC Sino Pang League ro hlupuya RGSA a fapaina khel chuan lalnun tluanga lalnun tluanga oma Republic Veng ami sirvatea antia ke ni chuan midang tan jong ko ve chi mi alo chuan silal nun tluanga chaltlang a omboka ni hi pro pastor ina oma khoi muna chiang he om ka hrelo tuna hian pro pastor ania chuan lalnun kima a omboka lalnun kima hi pro pastor ina omboka silal nun tluanga nena I khoin hnai takan oma chuan lal eng kima khatla a oma lal eng kima kan midfielder chuan mal som kima sompuya ramhlun south Tata Football Academy chuak khania ani kha khu phliam awangin a chol ma ta deuh hleka professional kha khel reilu tuklo ani mase tuna hian aron in form thar lea veng chung tan te khan ron khela mani intervillage football tournament football championship a khan mani deuh laka khan chuan Jerry hi aming pum ka sei suan ti halawa Jerry hi veng hluya oma ipo chatuan ram min pansan to a chuan lalram ha ka Republic Veng ania ni kha right back ate defense a om thina Jonathan zotlang puhluna fapa chuan zorem sanga amveng zoreba pinga tin an the tlang pui a sein ko chi to lo kan ti kha in ko dananga chuan ke James Lalram mo na makania amveng sauta oma zonun moya si zonun moya ni deuh kharin ka hria zon moya hi college veng ania Gilberto man ti thin ni Gilberto ma chuan loma chaltlang left back ania midfield ta te pokan mang thina alaya te po mo defense a atian te po khan potkual deuh trau zel ani hi football thiam wanga police salute khania mohun bagana te lozu khel to a professional kha reilo te kha khela chumi hnuah chuan ron ho chawa tiang vel deuh chu ni a chuan Vanram Moya kan goalkeeper Vanram Moya central zel veng ania pui fanau nei in tu
bus te khal to ni tuna chuan thabon top ani chu vanram moi chu mo panin nga na tak tak khani ve a chuan ti han ngai tu chop chuan thalak en lo chuan soi thi mi har ve khop thin me ro kan soi mai to na vang tar yu mai a ngan soi thaleang goalkeeper a chuan vanram moya chuan kan second goalkeeper a chuan lalnun tluanga sirvatea chuan defense atang na soi leang defense a zonun moya oma chuan lalram nga ka republic veng tho chuan ke right left a zorema chuan lan tuanga tituma chaltang zone moya ka soito zone moya college ve lo ma chaltang chuan alaya sena midfielder no din thar sena chuan Jeria veng hlui Joseph Lalrin Moya Republic chuan laleng kima khatla lalnun tluanga lalnun tluanga sirvate le tituma ka soito a chaltlang tituma pro pastor kan ti kha chuan lalnun kima pro pastor tho eno veng lai pui tlang tui khu tlang le lai pui tlang hi ka riat pol ve deuh zia vanram moi central jail veng kan goalkeeper chinak soito kan se thei lo em ve eno chuan an thalak en lo chuan ramhlun south ramhlun south te ramhlun sport complex a malsom kima oma van sang kima khatla van sang kima midfielder nga tinga kalau thai hi van sang kima patara te sipai te kan ti thin khatla ani hi har thathir ther te mai ne chuan Jonathan a thu ta zotlang boka han setlem ve ngatinge engem zia ril rumang ve deuh tlat kan ngai tu anoma ka soito kha ka soinon palang ti kha ka hlau bok sia nikina an thalak tar chuakila riat thei meng tia han soi pop phian riat thi har riau mai kan kalpui te akum zon kha ti kha kan kal chho ve mol thin sia chiwang chuan no pan laia
tia hei hain kom hanin ko ngal bor ten lo chuanin hria thi har ve riu kan lu kan nor kol veka sar thlang an min nor kol ti ir veka a chuanin sakhuan na te mo khulai khun khulai bethlem veng thlang khulai khu sakhuan ala ni lai khan kan zuk kala mi han mak min ti khop maya zong te min lo tia kanin ang thup zel siamo sar thlang te na college venga kan kempa kan kema nuam thin khop mai chuan te I te mendi te 3p te lalfak zuala mendi upabera sar thlang fa te jinga chuan mendi chuan 3p I chuan lalfak zuala faka nia chuan chuan te ania sar thlanga nupui hi pia pui ania fel khop ai ni hi a strict boka fel bok kan tan chuan mo strict thai lut tuka kan ning thin ani ma se kan tan chuan lo thatop no pang tan khan strict deuh ha sual si lo khan a strict top a tha tiang hamo kan tan min kan nin om ve watang kan kem lai kha chuan kan no pang kan la no pang ve hlom bok sia chuan an ina eile in zong zing tho mut le tiang zong kha kan hun pum kha football ani top maya kan thok rim boka kan van nei tel boka manipur kha kan ne lo teu kha mai extra time a khan golden goal rules man lai kha nia val ruata sena sai lo ta kan ti ve ngon val ruata sena din tharami khan ava pet goal rama atopa khan golden goal a khan chuan final a sikkim nen ka intuma sikkim ho khan ngai sang khop maya sena kha thiam an til tu kamo sikkim ho chuan namchi sport hostel antia namchi sports hostel atia ho kha an han enaba kha mi te ho ne kha ka in khera ni chu sports chuan 2003 a siliguri a kanchenjunga stadium a khan under 16 a khan kal chhun zom le a david din bona te ho ne hian ei cho te tuna ete zara wanglai ni writer sports writer hi atian te ho ne hang kal hawa chuan ano khata khan ngatinge sena ron kal velo tingal chat amon langai sang la tuk ball thiam box sia sikim kha za chine kan ne ka chiang lo an fit khop mai ram dang hawin lo fit an fitness a tha in enkol na a tha tel bok chu thu ran ni se an fitness lo turu tak thin khop mai ni po kha fitness tha ka in ti ve vi wani Subroto Mukherjee Cup football tournament mo cup te kan ti ve ngot football tournament ania chu Delhi a Ambedkar Stadium a khel thin ani tunain chuan meichhia te khatiang hai sub junior le junior khatiang ha om to under 14 le under 17 om thin kan hun lai khan tula chuan in anti danglam to mai ten 13 ti vel bor ni to mai the thela chuan meichhia te pokhan zukal to ni hi lai khi MLA minister ni thin MLA purba ro moya roite ten hani singaveng bi in bul chi akhian singaveng chak zo chuan
khi lại khi Little Kingdom School Apol adum Paul Little Kingdom School ron lo noi thar to ni hi chuan he level hi singa veng le saron veng nia khi ta lamwal non Bethlehem veng nia tui thiang veng ani boka Bethlehem veng thlang chuan Bethlehem veng thlang football ground ni so 7v7 vel khel na tok vel lek mai the 7v7 hi atle mang ateng em ok khelo kal ngai chi alawa an lai thar lai vel te pe chuan in Sunday a nen zong engtik lai main a ol ngai lo Sunday a te pe khel mi zel mai ni football tui veng an ni hi chuan hei Bethlehem veng thlang vek ani hi lian te mai ni Bethlehem veng thlang hi zau te mai ni so lai son tunai chuan a lang dum ema mu thei lo an salvation biak in chung so nal top design nal top kan en ja kan no pan lai pan mo ati lang moi ta kumite in design ku moi ro ve sap ram ve rai mai rom tui thiang veng mo mi te khu so kan no pan lai chuan ram ol ve kan ya dimwal an ti thin so lai te son treu te nen khel ve leu zela tuna sa chuan in so tam ve to khop maya in te so bitania kan no pan lai chuan so lai so Bethlehem veng thlang ground field chak vel so chu dap in ti vel bor ania so an chang kan to zia so nan thok rim bok mo tu te mei po so mi ol an om lo thalai ol so om lo nan thok sup mai ni chawan her thina ama chuan na se tuna chuan bazara eizon na tlema zong chuan chawan la khoi mai thei ka hello mombati ten chunga dison so lai field chuk thak na bul chi ami te pe so an thok rim khopa chaw te khan zar dul zel mai ni an va lei thin kezi khat som ni ani thina mo an chaw eng lo tlema ei shal chuat tlak vak lo pek tlak lo ani chu an shal chuang chi kha tiang kha kezi khat som ni te khan tia no pan lai khan tam thei khap mai an va lei thin ani so lai phei so la hlau om thin em ma tui thiang veng among phei so ra son chuan class 7 kan ni lain so ta puram puya te in pia kor mo leimin na vel bora son leimin na bulji a son kongtrak te om phei thina an no pan line kan thian pa Abrahama damlai tha hi ka hmuwa ka zui phei chara uniform kan school form kha ha chuan loading te thian pa te Abrahama kha mo chuan damlai tha kha zui phei chara ni chu damlai tha kha voi khat mu na ni hrim ka zui phei chara akoya tak kawa to kang ka ti na la ka wa phadon chia ma se uniform alo hami alo achaka vok cho kha lo la makati top lai thim don the ta hen nia tu ma apia le abul vela khanan mano mazo ta tu ma no kal hei ne ma tia chu ka dam lai tha hi alo mu ve thei tak ani hi katita thil hlau om chu ni mi a chuang lawa chu an SVMM ani chu soi ve mai so lai so ni tuna hian daruk le minute somnga
zing daruk le minute somnga nia chuk thlang ina kumthar hlim takalo mang turin kumsang ni somni panga hlim takalo mang turin du sakna a hlan vek cheu ni